technical Khawvela kan lo lom le ve ka cheu tun chuma chuan kumsang ni som paruka ti chua the lost city of Z kan thir hole don ani kumsang khat zakwa panga ani a British sipai le explorer ni bok Percy Fawcett chu sipai dang tenen sakhi pela in elna a atel ve a chu in elna a chuan nena changtu ni in mi te hriat po a hlo pha hle ani chumi zan chuan inti siak an hwai hot pola party an neina Percy le anupui te chu an kalve a chu huna chuan a ringpui sipai tam tak po tel ve in Percy chu thiam thil nga le sapel thiam tak ni Mahse ama chau chu sipai ten choi moina an don thin la dong ve lo chunani a mi then khate chuan an leinat ve ti hria tak hian Percy chu sipai thata kani chunga achung te ming chiat na in anuna hong pha dan te chu zoite te hian an choi sep sepa apa chu zongol ve ani awangin mi te chuan an mu hniam pha hle ani Percy chuan anu le pa tur athlang thei po ani lova apa boina chu eng po lo ni se sipai thatak ani na anga apu tok choi moina an hlan du lo te hian heng hun la ya in thliar na alo na satur zia atilang chiang viawani kumsang khat zakwa paruk aron ni chuan Percy chu Royal Geographical Society ten an ko na angin London a akala awa thlen chuan chu society a mi poimo tak mai Sir George Goldianen in huma saberin Percy chuan Sir George han khovel mun sang sanga chuan mission poimo tak taka mi athon kwal thin ti chu alo hria to thua soya chu vele Sir George han Percy nena chuan Bolivia ram hun tlem zok chau chu map ala ni thu soin Amazon hun dam zok chu latlo po ngai lo ani thua soya churam ngo a chuan sumtam tak hailu theina rubber kung atam hle thua soibok Mahse tuna Bolivia le Brazil te chu border omna tur chungchanga an inhmuthiam lo meka chungram pahni te chuan indo na athlen mai lo nan Britain puina an du ve ve ani Sir George han Percy chu chung hun lamep lo te chu zir chianga mumal taka ramri siam turina du'a Mahse atira Percy chuan chu aya mi sonlar deu zok le ahminga chervat va theina tur deu chu adila achan chu apa zungol veina awanga mi te hmusit an to thin na chu top to se adu wang ni in an chung ko ming chiat na hle khu wat chu adu ani chuta Sir George chuan chu mi son chu thil ol sam takani lo thule mi ping satlia ani don lo thu soin akal na tur chu mun hlau le she tak tak ani theiba ka nam mol nel lo tak tak te thlenga ato thu thei thu zong zong chu ashil ta veka Mahse a lo tling hlawani ro chuan an chung kotan za na a lo chwa thei tur thu ashil bokani Percy chuan a ho vele anupui chu ashil ngala anupui po chuan Persian an chung ko mahuna tan veka ti ani ti asya ta wangin ama chawa an fapa in kolangai tur hupur tak chung chuan alorem ti ve mai bokani ti chuan April thla a Percy chu Amazon panina chuak ta a chuan na longa chuan Henry Costina ama pui bom tu tur chu mu in kar khat don an zin tlang reng to chunga engma asoi lawa wang chuan Percy chu alung oi vaklo chuta Costina chuan Percy chu an na atan a in pe rengem ti hria tuma a in thlak ruk deuh thu in a changa chu vele Percy chuan chu an mission chu atana apoimo zia te soin atna ani mai ba ka ami mal nun na tana apoimo zwal zia te chu asoya chu mission hlotin le hlotin lawa chuan an chung ko za na in nga thuwa soibok anu re vak lawa verlui ri ruang duang chuak tura thupek tharan donga chu Bolivia le Brazil te mun in chu mek mona omni in chu mun thleng tur chuan ramngo cha pui paltlanga ngaya an na chu rubber chi na mun pui fenda jaga bina achangina in chandon ani July thla Percy le atim te chuan Eastern Bolivia lamep ngai lo mun chu an thlenga chuta chuan Jacobina Opera House akalin sipai tlangwal Arthur Manley-anen an inmu Manley chuan border commission ne na changa an message don chu soin indo nakal me ka wanga an mission top tu Russia tir na aloni a Mahse Percy chuan top san chu atum lo Manley chu achun zom tur thu message thon le turina cha an kong shrai tu tur mi zon sak tur ngen bokin Manley chuan kong shrai tu tur an mu thei dan chun chu ram nei tu berona chia hlo pakhat lei chu ani thuwa shila
berona chuan tuma an run le to ngai lo thu alo shil ve bokani atu ka chuan thingluang pum le sakor nen an tumram panin an che chuak ta a an kalkonga chuan German longchia pakhat hi an va mu an belchian ma in churama cheng an belchian ma in churam hnoya cheng sepai te chuan an ron bei thuta Persia team te zinga pakhat chu an thal chuan ron kap fu in tuya atlangal Persia le midang te po chu an himnan tuya an zuang lut ve ngala Mahse tui chunga chuan peran ha an lo om cheu maya Persia le Costina te chu chuak man Mahse an chian pakhat chu lena atang tlata an chan chwa thei ma in peran ha sanga te chuan an ei hlum manani chutianga boina an tok chungpo chuan an kal zel thawa anuwa phei chuan menlia chu na takadam lovin thisen hial aluak chuaka Costina po chu ahliam enkol ani evad lawa wangin apun na sato hle Persian an guide chu engtianga re nge an kal alangai dona zo chuan an guide chuan kar enge mozat an kal alangai tur thuwa shila an kal tumna mun chu mun hlo om tak ne Mahse rubber le rangkat saka om cheu thu soin ram noi pil ril taka khopui hlui tak England ai puwa upazo ka thuwa soi zela Mahse chu khopui chanchin chu churam noya cheng te thon thuwa chau hriat ani thuwa soibok Persia chuan athu soi chu a oilo hle a chan chu thon thu ti vel mai ringa ahma a local to te angmaya mi nui zat lo chu adu olavani chumi zan chuan Persian anupui hne na changa a le khadon chiar sak turin Costina chu angena a chan chu amma in a chiar ngam lavani Costina chuan chiar sakin lekho thona chuan anupui le afa te chu devona an inson thu le anupui chuan fapa a shin thu in ziaka Persia chuan akal sana wanga inthiam lo e mawangin lekha thon chu a hal ta dayani ti chuan an jin kong chu an chun zom zela Mahse tui le ei tur an nei to lawa wangin an zinga pakhat phei chu ril tam luata a ril ruwa buai hiala andam chuak theilo mayang ti chu an hlau ta hle ni Mahsela rei tak an kal hnu chuan lui chaklam chu an thleng ve ta a chu hmuna chuan mingo tu ma an la thleng ngai lovani chu hmun an thlen rual chuan an gai churang takin a let le ngala Persia le atim te chu an hlimin ram hnoya chuan ei tur zongin an lu thuk zela vane thak takin savom an hmufu ta hlau mai Persian ram hnoya chuan lumbel hluito ta ke them hi achara chuta che chuan an gai thon thu soi kha adika ring ve ta rum mai ani chu hmun chu tu ma la tlo po ngai lo ani chungin kumtam takliam ta a mi cheng an lo to ngei ti chu alang chenga athil mu bel zong zong atang chuan man lai khopui hlui an lo soi thin chu a tak tak aring ve chan ta ni chumini atang chuan Persia chu explorer changin believer halo ni ta a azin kong chu mimal takin anga event zual sawa lu thuk zel po chu adwani luidung ruang am an me fel nu chuan an hole ta a miten Persia chu hero anga lo lomin ahun laya explorer hoisen berat chal ani ta hialani ahnu dewa Persia chu James Murray biologist le explorer ve thonen chuan an in mua Murray chuan Persia articles ya salmanga sumdo na chungchang chu alo chiar ve thu soin Persia chuan Amazon ramacheng nammol anti mai te chu za a ven him tur an ni atia chuta Murray chuan ramhnoya chuan kirle a ramrime bringot lava khopui bo to zon chwa chu arota a Mahse chu arot na chuan thil chu ati boy chuarin Amazon ram ngowa mishing cheng te ven himnan an thil tum chu zebri tlat an tumani kumsang khat zakwa som pakhat February thla aron thlen chuan Persia chuan mipui hnena a Amazon zin kong report chu pe in Amazon chu ramngo cha tak satlia ni mai lova tuna anma ani thla tu te nia arin khopui om thuwa soita a chu chuan mipui te chu a thongin an nui azza hle mitam tak chuan Persian ma sang thon thu hlui tak explorer tam tak te thi na thlen tu ni bok chu a oi ve ta ni mai nan she a Mahse Persia chuan chu khopui chu an hmuchhuak ani chuan mishing the history chu athak dor theidon ne ina soifana athu soi ti chiang turin a hlumbel ke them char chu a entir boka tin anupuyin Trinity College cha document hlui to tak kumsang khanza sari somnga pathuma Portuguese paizia a hmuchhua chungchang chu soibokin chu lekha a chuan Law City chungchang chu alo inziak dai to a
chu Persia chuan the lost city of Z ti in a hminga vu ani mitam tak chuan Persia thu soi chu an nui zata chuta Murea chuan Persia chu ram hnuaia chuan kirle a thu soi chu adik nge ni ti fia turin chona ape a chu vele Persia po chuan chu chona chu apom tak ngalani Persia thutluk na chuan anupui lunga ti oilo hle a arwala kalve adu thu soin longkhal dan le Amazon ramnga chungchang alo zir chian ve to thu te chu asoya Mahse Persia chuan anjin kong chu alo hle thu soin fa an nei thu chu a shil non le a me chetan chuan kalna chi ani lo thu a shil bokani kumsang khat zakwa som pahni me thla a chuan Persia Costin Manly Murea le an mi shwai te chuan anjin kong chu an chan le ta a reipo an kalma in Murea chuan a chau thu le a bek ari thu te chu soin a phun ngal char chara a beka tang chuan thil tangkai vak lo tura angai te chu a pai chan ta zel bok thok le khata ram ngowa cheng nammol te chuan an ron be thuta Persian atim te chu beilet lo tura shilin an mani be tu te beng dai nan si pai hla asa a Menlian music alo playbook zoi muangin an mani be tu te po chu an in beng dai veta a Persia chuan film khur taka vatnain nammol ten Persia le atim te chu an lo lo ti an riat vele an biruk na atang chuan an ron chuak ngam veta a an ho tu pa chuan Persia le atim te chu lo lomin an chen na hmuna chuan an try ho a Mahse Murea chuan chung nammol te chu mihring sa e thin an ni ti a hrian rual chuan a hlau hle a atim te chu kal sanin amma ina kal sang ta dayani Persia le midang te ero chuan nammol te hne na tang chuan thil tam tak an zir chhuaka Persian an ho tu pa chu Lost City chungchang zotin an ho tu pa chuan a thon thu chau a hria thu le adik le dik lowero a hria chian bik lo thu ena changa luidung chu zo zel tura shilin thu chiang zok hria an ton mial arin thu a shil bokani chung tribe te chuan an leilung te chelawa ele bar an zon dan Persian a hmu chuan a zak rum ruma tunlai mi ten chung tribe te chu mimol tak anga an hmu lain an kho sak dan balance tak mai tele an leilung an luthiam zia te chu en ton tla ka ti a ven him an mamo tak zetina shiani an jin kong chu an zo chan le ta a rewak lawa kong laka chaw ta kalo mu Murea chu an hmu a an e tur da that zong zong deuh tho chu alo e vek ti an hmu chuan Persia chu athin rim hle a ama ai chuan afa te tak ngial po an rin tlak zok arin thu a soi chuak hialani chuta chapa lui chu a khau ema wangin an thingluang pum chu khala har sa hle a ngetaka an khal theinan Persian Murea chu chelawa hle hle turin a shil Mahse Murea chu film khurlo takin a che seka chu chuan an chuan na chu ti bukin an e tur bom pakhat chu tuya atlata phot maya chuta an buaina chu akal tluang zel lung chu su in Manly po chu tuya atla a Persia chuan vaw kama in hleu kai turin a shil rewak lawa Murea po chu tuya atla vele a Mahse vaw kam lampan talo chuan an thingluang pum tlanga chuan a wai tangat ngata chu chuan an chuan na chu ati ona sa in Persian thla tura ati lom po in a thla du lova Manlian Murea chu vaw kam lama a hruai chuak thei ta hlawani chu thil thlenga wang chuan an e tur bom ni ngot an chan pha a Murea chuan boina hlira thlena wangin alaka Persia chu athin rim tak zet to Murea la chu achak lo zwal zela thil thlenga chuan Persia chu pu vele chhongin adin hmuna wang chuan ma an son mo hle a ti chuan ngun taka an ngai tu a nuwa Murea chu thon kirle mayan ril ruk ta ni Persia chuan Murean luimong lama thilai chuak tu te kem a thlen theina turin ruah manna asiam sakhlapa ei tur le an sakor nei chun ba ka ama shrai tu tur local guide thlengin a pe a hrisel na pan lutuk le atim te himna der thonga ada theilo thu a shilbok nima sela Murea chu loma hnekin Persia chu ama ngai saklawa apu le daya chuta akal liam hnu loka an e tur la nei ang te chu Murean akal ma in alo te chevek ti an hmuchhuak zui e tur ber an nei tak lawa chuan an jin kong chu an ti to bri mai alo ngai ta a Persian atim te chu beidong ma lutuk lo turin shil fo chin Mahse an e tur nei chun chuan kar khat po adei to don lo ti chu achiang renga chu wangin ui tak chungin Persian an jin kong chu ti top mai rot ta ni
ina a ho chuan anupuin fanu alo hring le to a ming chu Joen ni in a local thei vele der to a Persia chu a lo hlana anupuin a chung kwa thata ka alo en kol thea wang chuan alom hle a anupui chu a chuang tak zet bok nirelo te hnuwa Persia le atim te chu Royal Geographical Society ya meeting turin an kala chuta chuan murea po lo ve in meeting na murea chuan Persian a thlau thla angin soya Persia thung chuan murea chu eitur le amamo thahnem tak apek thu soin athutluk na chu atim te him na angai tu awang ni ina soi thunga chuta murea chuan an mission chu hlo chamlo che ani lo thu soi le in ramngo cheng nammol te kianga an tal reilu tuk thu le evidence engma an hmuchhuak chuan lo thu te chu asoi zela chu vele kostina churon tong chuak ve in murean an eitur zong zong ati chia ta wanga an jin kong ti top ngai zui ta chau an ni thu asoi chuta murea chuan thiam lo na anei lo thu soin kostina le manlia te chu rin om lo le dot soya apu le daya kostina thin rim lu tuk chuan ram hnuaya thitura an lo hnu chia mai lo kha a in chir thu asoi hialani director chuan an in hnial boina ti top turin a beng dai hloma Mahse murea chuan Persia chu midang zong zong le anupui ma chuan ati swal pom turin ala phutla thunga Persia ero chuan murea chu eitur le sakora pe ka wangin ati tur aya tam ati thuwa soi ve tlata atim ten kalsan mayan du chung po a kalsan theilo thuwa soi bok chung zong zong a soi hnu po chuan murean Persia ngai dam dil na chu ala phut fana Persia thin rim lutuk chuan meeting zo vele chu pol chu a chwa san zui ta dayani ina a ho chuan anupui chuan nan commission officer in war officer a hmenga thelu thu alo shil ngala aumzia chu indona Persia chu akalwat angai donani afapa upazok jeka chu apa ina kalsan renga wang chuan a thin rim le a mission engemo achanga aron ho nuloka indona hmuna akal le mai tur chu alung oi theilo Persia chuan aramta na pen chwa chu a duty ani thuwa soya Mahse jeka chuan apa hna chuan a chung kwa anupui le afa ti chu atan chuan an poimo vereng rengem ti zotin Persia ril ruphok lek lutuk thin rim box si chuan jeka chu a beng ta pop maya chu vele anu chuan jeka chu lo hnemin apa thil ti chu an mahuna ta na thatur vekani thuwa shilani kumni nuwa Persia chu indona mashwai tua achanga chuti lai chuan murean Canadian team tenen Arctic expedition zoma anuwa Atlantia chanle dai thu chu an lo sia chu chuan Persia le atim ten murea do izipzia an lo soi to chu atakena ti siang ta hleni nikhat chu Russia achanga psychic localin an kem chu aron tloa sipai zong zong te chuan psychic in an major Persia chungchang a soidan chu shiat an chak hle Psychic chuan Persia ku chu wanin athil lo zon thin chu aswang tua thiam phak bak ai po a ro pui zok ani thuwa shila zon mu chu a destiny ani thu shilin a mu ma lo chuan a thara win ha dam na mungai don lo ni in a shilani kumsang khal zakwa som paruk September ni somni paruka chuan Persia le atim te chu an mel ma te beiturin an in buat saya Persia chuan atim te chu an chung kwa le an thopui te tan huai sen taka beitura shilin vanduai thak takin indona a chuan ama chu ka fu ani ta hlawa dam chuak tho Mahse amit chu na taka a hliam awangin ramthar zonga wak chuak le tur chuan a hlo om hle thu doctorina shila chu thu chu Persia tan chuan alung chhia thlak tak zeta a chan chu khopui bo to zon chwa le chu adu thu sam ber ani wangani kumsang khat zakwa somni pathuma Persia chu a military duty a changina chola a chol hnuwa journalist pakhat chu an ina valengin miten in dewa top hnuwa engtiangin nge huna man zel ti chu an riat chak thuwa soi chuan Persia chuan nun pa ngai tak a man mek thu ina changa chuta journalist chuan Persia South American journey chungchang chu soi chuakin chu chuan US mi pui tam tak a cho phur thole man la ya khopui bo to asoi chu zon chua chak tam tak an om pha thu asoya chung zinga chuan Dr. Hamilton a po chu telve in tunlai man roa radio le thlo theina te ne na che chuak tura roa man na asiam mek thu soibokin expedition tur chuan mitam tak an inzia lu mek thu soiboka chu thu Persia chuan ngoi renga ngai thla in
chung explorers te chuan an thil hmuchhuak eng po chu an za an ven him sham a be se hle a ama ngei po in akal chu ma chuan a thil hmuchhuak tur te chu za ven him lam ai ma in thil thar hmuchhuak a chak na chu alian jok thina Mahse ram ngwa cheng mishing tele thil dang tam tak a hmuchhuak nu chuan aril ruput mang zong zong chu a in thlak luk to a ram hnuaya cheng te ven hima an nun dan za sak chu a thil du berani to ani nikhat chu silai ka zirpa in jeka chu sajupui pelina chuaka chuta chuan apa in green tribe te hne na tanga adon thi chu pe in jekan apa chu low city chungchang alarin le rin lawa zota Persia chuan chang chi alo Mahse alu abu ngau thung chuta jeka chuan khopui bo to zong chuak tura apa chu expedition a zui ve adu thuwa soya Mahse Persia chuan lo hnialin chumi tur chuan a upat lutuk to thu in a changa nima sena jeka thung chuan apa chu norin an pahni chang du na zon chwa chu ala rot fana American explorer ten an man ruan nena Amazon ramle a chunga cheng te an ti chiat mai lo nan chu khopui bo to zon chwa na chun zom tur chuan mala le turin apa chu angena an ma ni chu khopui bo to zong chuak ma sa a veng him tu tur an ni thu soi bokani afa pathu soi chuan Persia ril ru chu a khoi hle a ngun taka angai tu nuwa jeka rot na chu pomin anu phalna la masa zet turin a cha zui ti chuan zana chuan jekan anu chu a soi pui ta ngala an kalna mun tur hlo omzia a hria thu chu soi masa zetin anu in anau panlaya changa dai ngai lo ram thlenga dai ngam tura alo fui thin na thu mangin anu phalna chu adila chutia ama thu soi mangeya jekan akara wang chuan anu in jeka chu ngai tu hle Mahse apa ruala kaltir ve mai chu arim titani Tiswan Persian achian hlui kostina chu an expedition zom ve tur chuan asoma Mahse kostina chuan anu pui fanau te akal san thelo thu soin alo hnial thung chuta Persia chuan kostinan lo city chungchang chu aring to lo nia arin thu soin kostina ero chuan khopui omle omlo chu arin hlel ani lo thu ina changa chu khopui chu lo hmuchhuak ta po ni se chu chuan chan na an be se ang zong zong chu ape kherangem ti a hriat lo thu ina changani kumsang khan zakwa somni pali December thla a chuan Persian press ho ma a lo city zong tura ram noya kirle atum thu asoya afapa jekan azui ve tur thu asoibok Royal Geographical Society chuan expedition atan chuan sumtho anrem ti a chumai baka chu society a director chuan hunkal to a mure nen boina an nei laya alorin zo lawa wangkhan Persia chungai damadil zuibok ti chuan Persian director chu kumsom ni chung alo kol that to compass chu a mutira azin kong chin chia na tur ani thu soin zet an thlen vele an thleng ti hriatir nan aron thon tur thu a shilani kumsang khan zakwa somni panga April kha a Persia le jeka ti chuan Amazon rainforest chu an thleng ta a Persia chuan thil chin na mun hlui te chu ko kwalin afapa chu chanchin a shilfia pa zela reife an kal nu chuan churam noya cheng te kho pakhat chu an va thleng ta ni an member pakhat chuan Persia chu puk thu ruk pon lammi tu ma in an la hriat lo chanchin chu alo shila chumai baka lunglian dewa mishing le sakor lem in ker a om cheu na hmuna om thu soibokin chu khopui bo to an soi thin gate ngei chu ani thei an ringani chung nam ho chuan Persia te pa fa chu an lo lom thiamin an duat hle a chu chuan thla tu thu mun an ni zia alantir chiang hle ni in Persia chuan a hriani chu khwa arei tok tak an cham nu chuan an jin kong chu an zo chan le ta a chuta ram hnuai pil rila an kalai chuan mel ma ten ron be thu tin an tlan chia a vanei thak dakin tribe dang an tok hlau mai chung mi te chuan chan chuakin an ram lua thara chuan an hruaya an nam danin in thoina an lo nei puibok jeka chuan an thingei don ni in aring het bur to a Mahse Persia chuan Khawvel chu thil maka khat nia soina nema an zona chan na zong zong chu mulo po ni se an jin kong chuan nun om zia thuk zo ka a mu tir to tho thu a shila chuta chang chuan chung nam hoina titura an ti apiang chu zomzel mayan tum ta ni kum khat zet aliam nuwa po Persia le jeka te chu an ron kir thei reng lo maya Persia nupui mang ang chu Royal Geographical Society office a chuan vakalin
director ne na chuan Brazilian papakhatin Persia le jekate chu ram noya cheng te kianga khosa a mu thu a soi chu ashila chuta director chuan Persia te pa fa chu anron let le arin to lo thu soin chu chupom thiam mai turin Persia nupui chu alo shila anma ani zong tura mi za chuang zet an thon chuak chung po in tu ma in an hmuchhuak zo lovani Brazilian pa chuan Persia compass chu aron hontel nge a chu chuan Persia le jacket te chuan Khawpui chu an hmuta anga Mahse cham hlen an thlang ta zop ni inangai tirani kumtam tak aliam nuwa po Persian Law City chungcha nga angai dan chu mitam takin nui zatin fiam thu tho nan te an mangna sa thin hle a nima sela 20th century tir lama chuan archaeologist ten Amazon ramngopil ril tak maya chuan man laya an kong siam ni om takte bridge le huan thlai siam na hmun ni om tak te chuan hmuchhuaka chung an thil hmu chhuah zinga chuan Persian Law City of Zitia alo soi om na hmun ngei po kha atel ve ani